VANGKHAW ZAWLPUI bungsom pasarina ziaktu SANGTEA RENTHLEI ruayan thezo hnu chuan mani in lampan sang hlomin then khatte chuan lusun chung kuate an lo kho harta kin ti thu hla a zanri ei angai to lem lo boka kho har in lama chuang kai zui te po an om nok boka sial te chu kai lo se chuan char zol kuam an ron chuan kai na po rei fe ani to turani a ma se ran lungmol chomakal an ni awangin duang takin an kal sot theilova char zol an ron chuan kai le meu chuan ni po khotlang kol lam panin a hniam tharui to a reilo te a kola ni liamin khuwa athim zui to mai don ani ti a riat sa reng boka valu pa denga chuan mundangari abuk ran hansual le buang bar ai chuan kan buk hlui bok hi iluale mayang u naktuk tlai lama chuan khuwa kan chuang kai man to thoinarin om boka aha te po kan ha ve boka lom mole ati ta ka chuan zolpui wal te po chuan hanchol ha dam ve te po an lo chak ve deuh to boka char zol an ron chuan kai tira sang el buk an sak bok chulu azui le tur chuan an in ngat zui ta hloma khuwa ala tlai chelem lo boka man mo vut lem lovin zanri atur an buat sai zuya ni kola liam meu chuan zanri chu an pe fel der towa ral om khau tak ma chona chol ha dam na hun mu mal po nei lowa buan zol chuang kai zui ta khan ni a chol ha dam an ma mo ve to ani ti hrethiamin valu pa denga chuan khuwa zong laeng viu ma se zanria kan pe ta tho boka ei mai te angu ti chuan zan lama kan mu ha dam ma theyanga in sing sak fel ma apoi love ati awangin khuwa po ala thim ma chuan zanria an ei zuya zanri ei khama an han in sing sak fel meu chuan khuwa po lo thim ve chul to in buk kota meyan nuna an sial kai ho te ero buk atanga moutluk vela hla a an thlung thunga heng rante hi an rimana in tlible se fadang an ko khom du thin e mawangin buk atanga phal dewa handa om tak po an ni renga chuti lain hetiang ngopui chunga hi chuan sapui vei vak le ramtla in an ron tong fu pal mayang ti te po a hlau om ve tho mai buk pon meche aya an ti lai hnu chuan leng len hun om vela valu pa denga chuan khaile mujai relangu naktuk jing var chena kan thowanga kholam panin kan chuak don nia mudma in tu emo khan kan sial thlun kha van dik ula a han ti chuan zasel khu ma chu a tho ngal thuaya mei puyan che ami mau thing al lai pani chu kengin sial an thlun na lama chuan aliam zui ta ngala sial chu an lo la om kim thap na an sial kai zinga apachal a ki sei thazen zon to tak mai chu in rosa ti riat tak mai hian a ke in leya per rikhup khupa anar han phi dutin alu chu alo thingkual vut mai boka sial dang te po hlawan ne ani ti riat tak hian an hoi kual ruk mai hloma sial om da na mu chuan sapuyan na ya ni nge ringin zasel khu ma chuan amit hanlen kualin afim khur zui ve viu na afim khur tlai ta deuh tlat mai asir ding lama thom han ri deuh su mai a riat rual chuan a han hoi chuak vata a mei cher kenin a en phak china tanga engemo ron zuang sen phei zuai a mu awang chuan a hnung tol ngal dora a cherang viu na sakei chuan a mei cher ken pakhat jok chu aron beng trek chuai man tho mai mu mai to turani a chem tak ngial po alo keng der silova rol chu a han au chiam la chu aril ru su thleng nen a in rem lo tak mai ani boxi sakei chu apia lama vatum ri dupin le thlen rual chuan a in siam rem zui le ngal zata zasel khu malam bok chu aron hoile vung to a mecher enga chuan sapui than kin zet to ani ti zasel khu ma point a hai hau lo
mấy cher chu han lek sang in sakei na ron zuan le hun chu alo ngak ran ringot maya atan chet han lak vak dan a om lo han tlan siat tela chu thi ai po a re jok thil ani boxi a sakei mita tak chuan a en let ve kar ringot mayani sakei poin rearial lo ve leya op niam suain zasel khu ma chu aron zuan zui le ta sakei aron zuan chu rual chia chuan zasel khu ma chuan a om mun son vele ngal zatin borua ka azuan kan lai chuan in herrem thei ngot bi kheklo azuan tumber alo in son man si awang chuan sakei chuan abi tumber chu azuan thel pheile puata leichara bok chuan vatum rile dupin voi ni lai azuan thel ta ka wang nge ni rol chu in angur zui ta chura reero arial lo abok niam zui le ta suaya chutia sakeya bo niam le suai lai chuan zasel khu ma chu a han hoi kual thua ka tum nei ranin adin mun chu a han son hreta chulam hoi chuan sakei po chu ron in siam rem zui ve ngal zatin aron zuang chuak zui le ngal zoka atum ange in zasel khu ma chu abok ngal thlopa sakei chuan ron zuan khum thuakin zasel khu ma hnung zon chia char tuai pani malpui tiat el ol tur ding thiang zai mai kara chuan sakei chu azuang lut tange ya chu zasel khu ma lo be sei ruk chia po ani sakei na zuan khum rual chia chuan a mei cher chu thla in herram ve ngal zatin sakei in siam rem man ma chuan sakei mei char tuai pani in kara ron lor a in herrem tumin a meya hnu chua man tre pa chuan man ngal zatin a han pot zui ngeka sakei in siam rem tum po chu aron hnung tol dora zasel khu ma chuan a ke pani a char tuai ding thiang chu tlo chan ve in sakei meya chuan a thato pin a han pot le soka sakei chu char tuai si chot chuan a pot bet zui tatlata zasel khu malam hoi tura in siam rematumin char kung chuan alo dal ba ka a thi tha tak mewa zasel khu man apo tlatawang chuan in hermai thei bi kheksu chulai ruam khok rum khop chuan a huk tuara keipuin arola han chuale rual deuh tho chuan zolpui valte chu mei chernen an ron thleng chop chil zui ve ngala nichina keipui zuang tur a han ngur char mai kha zolpui valte hian an lo hrepa chu wang chuan man mo takin an ron tlan phei zui ta ngal kha ni a an se thlun na mun an ron thlen ruala an thil mu chuan arab deuh nge ni don ni an ding chot loma zasel khu ma chuan char kung pani rin chanin keipui than kin zet to mai chu alo pot bet reng mai le keipui ang sen huam mai an han mu chuan an ke pe na ti chol chiang hle lom thanglora erawh zun ram alo thiar lai takani awangin aron thleng hnung dewa a thian pa zasel khu man sakei alo pot bet reng mai a han mu chuan phur em mai aron tlan dok puatin khoi nge thian te zara talpo keipui mei ka chai to ti in tu le fa te bula kan la soi ve duang tia aw lau chungin keipui mei chu aron vuan ve ngal chata zasel khu mane na an han tran dun ta ka chuan keipui po chu an pot nget zual sawa chutia hring fa ten che thei lowa an han pot bet reng mai le an ron jim hnai lui mai a mu chuan chu keipui chuan angai na lo hle ani ti riat tak hian ring zatin arum khok ruma thanglorala apur tiale moti mai turin rum vung mai ro le tu le fa te kan la nei ve ani ngai chuan sapui meya ka chaya kan chai huk tur mai sin kan la ti du don khop hi mo nui deuh su chung hian a han tia chutia zasel te thian dunin ngam zet maya sapuyan po be reng ta ka chuan zolpui valte po sapuyan tri naril ru chuan kian san vatin sakei chu an ron hual tuawa valupa denga po ron tlan thleng ve to in
za sela te thian dunin thapui thoa ke pui than kin zet to an lo pot bet reng maya han mu chuan ani meu po ain sum thei bik lo aniang chei pak kharo zolpui pasal tha huai sen te nge se chun tur thun beang maya ke puin lo man be chuni khoi nge fei kha han la te u kan chun hlumange a han ti lau lava zolpui tlang wal pakhatin feiron pek nen chuan ke pui lam chu apan na ya chu ke pui chuan ang sen huam chungin lo ngur chur ma se valu pa denga tum chu atiba hla chuang ei lo a fei chu han lek kangin ke pui ang sen huam mai ka chuan ataksa dung zo zongin a han chun tlum thoi maya zolpui walta po in ron chun zui ve luain kol ke sa rang meu po chu azal zui taraya thatop senga kol ke sa rang meu chai bet kha ni boka za sela po thanin abual hu dap mai valu pa denga chuan ron pan na in za sel eng titia ke pui chu lo pot bet mai nge moi ni le siam eng ma keng lo le ngalin rol te po han chua ve bokla solai loka zolpui wal hetizat kan om renga kan ron chim phei huk mai don la zunia tia thilom dan a han zo chuan za sela chuan aw na man po om lo min zuan sek bokatin ani a lo ti toy fel e ta valu pa denga chuan chu voi khan mai po zuan lo chen emo a han ti le ha a za sel khu ma chuan zoi de uru hian voi thum chu min zuan manin ka hria a lo ti le supa thilom dan o mang chu valu pa denga chuan a hrethiam ru mai za sel khu ma chu arin le a mu to thin ai fe in alo la huai sen zo kani ti hrethiam zui ngalin siam pakhat ma hum lova kol ke lung lian meu han chal zal thei chu mina me na ni lawani ti po aril ru in apom ngat zui thlap mai zolpui khuwa vulai ti zual tu tur akhuan u ruat ani ngei po aring ngat zui mia mai ani ke pui ruang chu buk lama zon pheilui luin za sel khu ma huai sen zia chu zolpui walte chuan amu ve tho tu an thian te na chuan an soi sap lama du to ka sakei ruang an bel chian nu chuan valu pa denga chuan muzai rel tak tong o naktu ka ke pui ruang le sil som nen khuwa kan lut mup mayang chu a han ti a zolpui walte po in an buk ko ta ke pui than kin zet to ruang bok vung mai chu buk chung lama an lu san ta dia ka jing khowar ruala tho chuak sangin sakei zon na tur an han siam zui le lai laya an siam zo chuan sial kai tu te kal masa in zolpui kholam pan chuan an in chom chuak le ta thluaya tuna an kal anga an kal zela an kal tluang ani chuan tlai ni tlak ma in zolpui kholung do an chuang kai manin arin ome zolpui kho chung lama po an khotlang wal buan zol kholama chuang kai te lo kir hun chu khopum mai chuan an lo ngak thup mai hiani bera chumini a lal ina upa ho chuang kai in an ti vor chua ber po char zola buan zol ho nen anin ma chon dan le an tlang wal te lo kir hun tur ni oma an rin te chu anin soikar thak nuk reng maya lal ro rel thiam le a khomi le sa te mangaya an thlawang hau tura eng tiklai po in pe at reng mai lalngur than sanga po amit mengle a hoi hera a hlimani ti hai rual ani lowe ni in khothang lam kol kila thlen lo na po veng mor pulian se ate sukchen vel bak ani to om love pulian se hi a ming nen a in let ling chi in patoi bong hat mai hiani a anupui pivung lai la ama pulian se aya toi ala ni vele chonga chutiang nu le pa nei an ni awangin an fa te po an dong zu big lo top maya chu wang chuan sukpo an nei toi deuh thina zolpui khomi le sa te tong kam bung ro cher chuak tu ni in an chung kwa in an hriat tura phei chuan an soi du lem lo na hun soi na chi khata tan an mang zui ta zel ani
zolpui kot chua lungdo a chuan valupa deng aron chuang kai masa berin chumi hnuah chuan zolpui val buan zol kho chuang kai te chu lungdo zol a chuan sial som zet kai dum khup chungin an ron chuang kai zui ve ta a hnung lama ke pui lian thazet mai ruang chu an ron zon lui mai boka lungdo zol a chuan han chol ha damin thlifi man han dong zui wanga chuti lai chuan thanglora chuan khoi nge mo khua kan thom ve reng teang lado ka cham don ani tin asilai chu alek ko zui ngal tamaya valupa denga chuan nui hai chung hian khai lora eng lado nge cham don ladoi cham don nge bo hlai cham don zok tia lo fiam zuin thanglora la chuan valupa ka han cham photanga ril ruwa thoda thanin ka cham to mayang chu silai kan karik dur chuan atok mayalom nui hui chunga lo ti in lungdo ko sang la ya chuan a han ding kang ang ve voa ke chu a han ti man chawa zolpui tlangwal phok zet mai lian chinga chuan silai aron kap zui tamaya chutia lian chinga berin silai aron ka tak sia chuan thanglora po in cham zui zel ta nge ti bik heksu a silai chu met puak zui ve ngalin midang po in silai chuan ron met puak zui dura silai ri a han re deuh duak nuwa chuan valupa denga chu pumdom mewanui dir ngat chung hian lora atoi tik tekle mai kati a han ti chuak ra ma thanglora la chuan kan lian chinga te hei hui hialom du hun silai chengan ron met vengot alom mole ti in anui vura chuti lai chuan lungdo lampan ron tlan masa mi panau pang ho mel chu ron lang zui ngal trukin kot chua lungdo a sial loading thim khup mai le ke pui thankin zet to ruang lo bok run mai an han mu chuan an ron nai mai ngam lova valupa denga chuan lora hlado cham chuan khuwa po athom thabok ani don hi khaile kho chung lu tang o a han ti chuan zolpui val te chu kho chung lampan chuan an kal zui le ta a ko chua lungdo atangin pen som lo liam an pen man lovang tia chuan zolpui nula rual te chu an mani tok zong in an ron tlan dora an pasal tha te ta na an lo da lok sa diam RKa ziaktu an ron ban ngal zunga zu fang tuitling thum fim ral mai le tuibur al nen an rizui laya ro pari po zolpui val maron hruai tu ta chu RKa ziak ban chung zela ron kalpel zelin anung lamangoi renga malam ron pan ve zel za sel khu manan chuan anin tong fu ve ta chata chunen layania mi mule riata thutam han soi chiam na hun anilo ma se ro pari han nui se melle RKa ziak midanga ban to zong aya moile sei phal bik a asiam nge mai chu za sel khu ma chu han banin zu fang tuitling thlum ngai mai chu a han tul zuya zoi sap hian usel iwa tha mo a han ti sapa chu trong kam tluang tlam satlia ve mai ni ma se asoi tu chuan athin lung takin asoi miawa adong song tu tan po om zeril zok ane nge yani ti riat takhian za sel khu ma chuan o parte ka tha alom ilo dam mo a han ti le sapa ro pari chuan alu lo bu ngatin an mit meng han in tong le chia mai chuan mi te riat thiam velo thu tam takan soya an kara mangai na rual hrui thlun zom ma om chu ni tinin a nget zui sau ani ti po a chiang via ve chuti lai chuan thanglora o lo chuakin nangni pani kha khatingur ngurin indin chilbik ma ta cheu parte khoyange kar ke ziak ve tur chu nui hai chung hian aron tia ro pari chuan nui hak chung hian oi u thanglor hei amoi ber chu midang kalo ortir to sia hei achuang bang hi kalo ban ve nang che om zenei de hian alo tilet ve vata thanglora point ro pari fiam thu chu lo man thiam ve ngal vatin
eng tiknia emaw chuan amoi ber min ortir tu an lom ve molang han ti zui ve ngatin ro pari chu anui zui har hara ZAWLPUI mi pui te chuan kho chung lut zui mup mupin alo mua piang ten ron zui ve ngal zelin lalmual an chuan kai meu chuan kho chung mi zong chu an kim vek to emoti mai turin lalmual chu lu hli rin a ther fuk to a lalngur than sang ale a upa te po hlim mel nui sanga lallu ka aron ding chuakin an tlangwal te chu an lo muak ve boka sial som lai mai le ke pui than kin zet to ZAWLPUI walten an ron zon lut bur mai an han mu chuan lalngur than sang a chuan cheiro le sial som le sarang lu ne ngat mo ZAWLPUI walte chu an lo kira hei erawh hi ZAWLPUI khua hian kan la tong ngai hlei nem mole khoi nge alom na tan lam kan thai reng te ang ti in lalmual zola chuan a chuk thlasau sawa khuang po om lem chuang lo chuan VANGKHAW ZAWLPUI sum tuala len lai chen ZAWLPUI walto na sial som loye sarang lu nen lam thai in chayang o wang lai ZAWLPUI kur diam ti in amal beng ri thlup chungin alam zui da maya chutia lalpa berin hlathar ruwa tham lo chama lam a han thai ta chule ZAWLPUI mi pui zong chuan lo zom ve vatin tarin lalu pa ho chu lalmuala an han in the thil zuya ZAWLPUI kholim na chu a phone dual ani per mai engemaw chen hlathar ruwa tham lo ne na lal le upa ten lam an thai nu chuan lalngur than sanga chuan du tok riang o valupa denga kha luka hian ronding chuak sela buan zol kholama an thang na chin chang te po han soyang miang ati ta ka chuan mi pui zai dual mai po chu an top zui tari a valupa denga po lallu ka chuan ronding chuakin thilom dan kim chang chu akai toy devin a han soi zunga an lo kir le nuwa char zol munrema ZAWLPUI kho Pasaltha zasel khu ma che danero chip chiar taka han soin keipui mei aman dan le a chai be dan te keipui an chun hlum zui tak dan a han soi zet chu ZAWLPUI mi pui te po in makan ti in zasel khu ma huai senzia an han hriat bel le ta chu an chek tlak mai hloma keipui me a chai ngam ngat Pasaltha an han nei chu a chuan pon chuang hle ani ti zasel khu ma lam an hoi thop dana chuan a chiang reng maya ma se chu tianga mi zongin an en thup mai chu zasel khu ma chuan nuam atimang der lova a thian te zinga a biru deuh lai zongin adin na mun chu a son ruta ma se lalngur than sanga chuan ka Pasaltha zasel khu ma chu khoya nge helaya hian ronding chuak te se ala ron ti tak dewa zasel khu ma tan po biruk zui zel theani talo zasel khu ma aron din chuan nu chuan lalngur than sanga chuan ZAWLPUI fachuam ka Pasaltha zasel khu ma ni hi a oki chua ka tangin a chuang hle ani ti hriat tak hian a han ti lawa ZAWLPUI mi pui te chuan kut beng le aw roi chungin an lo chhawna lalngur than sanga bok chuan kan khotlangwal huai senten ne na an chan hi ZAWLPUI khotan hian a hlu in erawh chu wang chuan heng sial te mang hian ruaipui kan threang heng kan tlangwal te sial ron hon mang hian nili chung ruai kan threang naktu ka kan milu le sakeilu a in hun kan mang photang atuk le lama po ruaipui kan thre chun zom zelang a han ti chuan ZAWLPUI mi pui hlim le lom lutuk chu an rizui teng tunga rol thara zuan zang deuh te phei chu an zuang zok mai hloma lalin an hun man dan turte a soifel nu chuan mi pui te mani in lama zanri ei turin an trin dar zui ta hloma zanri ei kham lama tangin lalmuala nula tlangwal te chu an chuang kai zui sunga leng len hun om ve la tangin
lalmual zola chuan lam an han thai tran zui ta a nula tlangwal an lom nu an lom pa te ne na thinlungui ngia ya in kalsan te dam taka in mule te chuan lalmual chu dung chirin limlai chenin an lam soi diala chung zinga chuan ro pari le zasel khuma po in thlur bing ve chatin ro pari ke che dik thlap mai le a chon ban vai no ngal mai ne na in khuang rual lo zatin zasel khuma po chu akai kuang puk chai ang main akal kak ve hu rowa pasal tha om khau zolpui khoin nga na ber ni ma se phei khai vora lam thai lama hi zong aeng te wal bik lovani a phei khai khong kho bai ui mai le aban rol pui zailo dur maya a han phar duai mai te chu moi lo kheu kho hle ma se a chung rila moi na le thatna in phum chuan ro pari chu a hi bet ne ve viu tho si chuan hi khuanu hian haremaruat thiam thina sin tlangwal nula chai thiam le nula cheng dek thiam em ten lengilung an oilen fo lain zasel khu mate ang ma niril ru chunga thu ompo soi chuak thiam meu lo mi tong mo le lengi to na che zai hlol lo te po hi an thatna mu thiam tu tur khuanu hian alo ruat vele khiu tho zel mai za narrator tiala lalmuala lam tela in banzai an rel lo khochak lama tharal lam hek deuh bui to ron chuakin zolpui lalmual aron chun en no ngal mai china phei chuan zai chuan tial zo ke moti mai turin khuang pu zolpui pathloi otliang phone hlur mai zamangan hla han la in chumirem chi aseki khon rik buk mai rem chuan nula tlangwal te chu wangpui bura chu atur chor no wang lai thli in a chem ngin ang mai hian an phone dula kum upalam to zan reimen zuam lowa trin dar ta tele nu nau pom chang chedeu lalmual lam chuang kai ve thei talo te poin lalmual nula tlangwal zai thom chu mut muna tanga lo ngai thakhi ovin mut muna an wang lai ni liam to hnu te chui ki rin an lameng kar mai loma lalmual lama lam thain zai vor ve thailo ma se mut muna an lo tlai war ve thap tho mai o me khofing chatur kol kila aron in ka en rai lai chuan nizan lama tlang au pa in fatu tu ra alo hril lok diam to te chu ron thok chuak zuin lal se huanga an thun khom sa buan zol sial te zinga mi apachal lian ber chukai chuakin an tal zui nga la mongpo hung man mu mal lovin an chan dar zui ngal sunga sial sa hi zong ai du tu tan chuan tui vieu ma se arimaru in a han dan hi a phan chang dewa me chiale naw panglam deu zinga ei thadu manglo te hi an lo om ve thina wangin lalu pa ten an lalpa an dona vok pasut ngak sum rukvel zetalian po chu fatu then khatin khong thluzui ve ngal bokin zing dai fim ala far tluar lai chuan than saphul ka in fatu ho chu an virbuai zak to a mi panau pang then khat sialan tal lai en man ngei tum ma tak mayaron thok chuak ve te po fatu ho tan nok sak mayan ni ti in hre chang le lovin aen nai berni tumin fatu ho sachan lai chu an lo nim nai ve seka fatu zinga angai thailo deuh ten han haw le that thin ma se rian hladu chuang bik leilowa fatu ho in saphing ham puar tur an pek nuwa erawh chuan saphing buai puin mi panau pang tam jok chu anin sa sengta duaka saphing hi atira chuan a cha thin ema wangin ham puar poin alien du vak lo thina puar lian thataka ham tur chuan a saphinga kha lungemo thingrem chang dewa a saphinga kha an han vo pante te a panle lutuka vuak chi anilova atok chia om ve a chumi hnuwa maute deu adot lama hollutin an han hama an vuak pan to hnuwa chuan saphing kha alo puar sama alian du boka
du to kaliana an ham nu chuan a mor chu vai za hruin emaw an han sui phui le a chu naupang hoin infiamna atan an hmang zui ta thina lalmuala lam thaya zai vor rual an lal ni velo boka ruai the an chak chan berpo sa du to ka ei ti lawa chuan saphing chai chu ani ome milu le sakeilu ai na ruai ro pui tak mai chu tlai lama an the tamu mupa keizong sialsa ka ei peilove titan po ovoksa du tok tak meu ei tur a oma wangin salama chuan phalna tur om heklo le du tok te mevin bu chang rum le sa in anin no puar zuita a sepachal ru kol mani mai tiat don khela an hlui lo tho san mek te se satui hang mau theya an bun chua choi chunga kudle lama sarang lalekwa wa chunga mani in lampan mek te po an om nok mai mitin mai chuan an pumpui na zo tok theu an ei tlang aniang kaduangin kapuar lo ti reng om lovin zan lamalal muala lam thai le tur an ni sherengin mani in laman panta sung hloma an sul nu le an ruai e na ron sing satu fatu te ero in lalmual lam an chuang kai le har deuh don ni in alange lalngur than sanga soilok to ange in nilu chung zet mai chu zawlpui khua chuan ruai pui an the zui mupa limna le lom na thang vel chuan zawlpui khua chu azam chia in mai hian a hriata ral le hlom kara an hun tam jok manga do nei renga khosa zawlpui valte tan po am takaman tur chi hun hlubik zong ani chiang mai e ruai the thom le limnui thom te poin mual an liam zui vele tamaya ruai the naning noi tlan uile ar nuai thin thom te po re zuin har me yan nun na munero nili chung zet ruai pui an ur min na mun ani awangin me hol le vuduk in pol chu ala langdum hel hul hloma chung te po chu reilo te a arin thai dar zuin buan zol kholaka an ne na chan lom na ro pui tak po chu hunin a herliam pui vele ta ani zawlpui zawlbuk bathlar chu ni in aron sun thoi thua to tia chuan thanglora jing tho chu zawlbuk pon ron chuakin zawlbuk kot ko sang la ya chuan dingin a hoi vowa a hnunga lo chuak ve zasel khu ma chuan ayang chui thlir vo chu ni mo ti in aron bia thanglora chuan thu tak fe hian zasel heti renga ka om reng zongin val hi chi thlalovin katar tak ngil mai don khoi khuwa emaw chuan ran ngo zongin ka chua ve roi mai anga in ka hria a han ti chuak nu rova zasel khu ma chuan zawlpui khuwa nula heti zatan oma chutia lentar i hlau viu te chuan idu kok ta che kan ri manga ni mai lom a kam chua ka moi lo zoma hian a han ti a thanglora chu nui huka khoya nang lek khan tu nula ma min chai thluk pui lo ange takin zawlpui nula te hi an felin an mel po atha ma se kalung han tileng rai thei hi ka mulo tlatani nangla erawh dar tuilu ani ineya ilung oi em mai sia a han ti zui le muka zasel khu ma chuan chutia ka chunga lung oi lo na tur izon phado nai chuan pantur lamte iril ru in han ti chiang la buan zol upa fapa te poin kan khua an ron chuan kai ngam chuan i kop pui tur zong te chuan kol valen chama po kan kai long mai aniang chu a han ti zui vele a thanglora po alom ta dewaniang nui vur chung hian valupa denga kan hril photanga anin min ko mu tur lam te po a hemai theyasin adu ve phei chuan ani poin min zui ve sela hei heti chen hitlang wala ni toa ngen lum tur tak ngial po ala mu bik lo himo nui hak chung hian a han tia an nung lama tangin valupa denga o ngei mai chuan lora tela hia in trong the phak lo han om dek hi chuan min lo rel man zia mai chu ni himo eng thu le hlange moin lo soi chu le aron ti zom zata zasel khu ma jok chuan hei kan lora hian nupuya du der to ni om himo
ran ngô zonga zin chu ani arut ni alo tihchhuah ya VANGKHAW de nga chuan heu chuti zong zok chuan mo han ti le tin thang lora chuan udeng nang poini mamo ve to viau ania kan pathumin kan zin ho aniang chu aron ti zui ve ngal zat maya VANGKHAW de nga chuan kan thang lu lian ate mai mai thin hi o duila chuan in hung na khop po kan muang chu mo le ZAWLPUI khua in laya lu aluata asam seilam hi kan ngai sak man hlol lo zo kan ni hi nui hak chung hian a han tia dang na lama chuan thang lo ra hi han nuai chi mai mai mi ani bik lo VANGKHAW de nga tong kam po chu angoi liam pui mai mai hau lo ti hian a wal phan chang lam po hian kan hriat phak lo le kan mu pui phak lo china chuan in lo thei viu zel mai chuan ya eng po ni se nangin min ho lo te chuan seramu kan thur hleinang mole a han ti zui ve le a VANGKHAW de nga po chuan nia mole o len lai ani boka kan jin chuak kan yang chu ma se kan jin chuak don ani rau zongin muang chang thei po kan ni lo hi chu ba ka khua chua san rei thei po kan ni lo wang zingkara lal ina han chuang kai la jin chua kan tum thu lal hne na kan thlena nga tuk chuan ai khama kan chuak ngal rum mai ani ang chu a han ti ta ka chuan lal in lama chuang kai tur chuan anin zui chhota lal in atanga an lo chu le nu chuan VANGKHAW de nga chuan khoi lama chuan mo kan chu dona ti in thang lo ra te thian dun chu a han zota thang lo ra chuan rang le ol sam fe hian kha zong nangin lo ngai tuang chu tuk chuan ai khama ko chu lung do chuang kai la kalang u iti na lama kan kal mayang chu halo ti ol sam e ta mani in lam pan chuan anin then dar zui ta tuk chuan ai kham nu chuan VANGKHAW de nga chu lung do lam panin ain ak chuak zui ngal thua ya a then te an lo lalan mai lo awang chuan vai bel la ka in thifim tho in aron chem zui awanga ada ramei khu ko ki chuan liam vut khop chuan a fop khu zui luai ya zasel khu ma po lung do lama lo chuang kai zui ve thua in anunung bera thang lo ra chu man mo mel zat hian aron kal loka lung do aron chuan kai rual chuan hei hialom chung pui nu mamo riau nia ka in hriat na chu khoi lo chua dona min buai pui tu nei lo chuan kan tlai duan reng mai ni hi mo aron ti ngal bora VANGKHAW de nga chuan ke ni poin chung pui nu kan nei bi khlei nem ma taka kan chuak thei tho alom I chuan amuang ve hrim ani alo ti hluka thanglo rala chuan eng he huwa ngai zui lem lo hian khoilama chuan nge kan kal don tak ti in zona danga han zot zui ngal zaya VANGKHAW de nga chuan nang hi zong idang anal thin mangte zung thina siang tlang lama chuang kayang o an nula te po an mel tha e ti in an tlang thang ve thin ani khamole a han ti zuya siang tlang lampan tur chuan an in ak chuak zui ta tlangwal thalai the tho khokhat tlangwal zinga po thale zung sen konga chuan vor ni phatha an ni boka ko chua lung do atanga an liam phata tangin an in tamai moti turin an liam ngal zunga karlova ZAWLPUI khua chu thui fe an nu chon ngal thuai mai renga thanglo rala chu ha a reve lo emoni ti mai turin atong zu renga tong zu chung chuan akal muan pha bik chuang hlek lova siang tlang khua hi ZAWLPUI atangan ni kalvel chim thlang lama omani a chutiang hlira an kalani chuan nikhat le tlem vel bak riang tlang chuang kai turin hunan man arin om love nitlavan vua ya an kal nu chuan riang tlang lampo an nai kuar to a atuk chompa chan ve vel an kal le chuan riang tlang dai an chuang chuak man thuak mai don ni inalang khua alo tlai lama ngo chunga thim rum to tia chuan VANGKHAW de nga chuan khoi nge voina tan chuan du tok teng u thlan sa phul ka ya kal ha le kan thanglora tong rishiat ni len mai zong ain me lo lulai e mai nui vur chungina hantia thanglora chuan ni e du tok te takang u
kan valu pa hian a chuan ki te tur midang in an lo tlak khal man a hlau ta deuh nge ni awi zon ang vutin min kalpuya dang te po ro zo to alom lo ti zui vele ngal zatin za sel khuma erawh ni dang ang bokin zawlpui lung do atanga an liam hnu khan trong kam ni khat lek a chhakchhuak ve ti mai lo chu ala trong mang mia lova a thian pa thanglora hian trong lama chuan a ol ne ve thin boka ti vorle trong kam man lama chuan thanglora hi a mathe zel thin reng ani ngon ngoi mun rem laya buk ran pa po salem lovin zan tum toy tur chuan thut mun an rem zui ta a thingle mau ro te pu kho min me an nun zuya zan ria tur chu min an buai zui cha ka cho me ran pa zon chiam ngai lem lovin an sare pai chu sang ni thewa an in da in an thuk phu ma so an chum min nu chuan puar el evin zan ri an kil zui ta zan ri ai khama chuan ti tur ran em a om lo boka chun mut thei tura ngen chan rem chang deuh bel chungin an thu on zui ta dera thanglora pek chuan o zantin samsei pang ne ka kan mut thei na tura kan paltlang ngai chu avanum si lo em a han ti chuak phonga za sel khuma chuan samsei chu soi lo amit lok tak ngil po hon tur i mungut lo siang eo alo ti ve bova valu pa de nga chu ron nui chuak zui hakin kan thanglora or hi chu o du chai thu thei tura in ngai ngot lo te o i mel te hi lian chia sak mel pu ani hau lovania aron ti zui ve ngala thanglora chuan upa in kan khing pui tur ta chuan ban thalan ron not mayania antialom siang tlang kan chuan kai huna chuan an ron not sup mayang in rin tok mel fe hian alo ti ve ngal zat mai thunga valu pa denga chuan khoi lai trong kambung rot la hlang eng emaw han soi mai tur la hi i hre thei phian mai sia muteang u naktu ka var chiana kan chuk don nia han ti zui le supin zan lav ma viu ma se an ngoi zui ta hloma atuk jing var chiana thovin siang tlang lam pan chuan an in zui chuak le ta tuk chuan po kalkong mun rem chang laya an ei to mai aniang chu tu ma ngai tu man om lem lo boka siang tlang lam pan chuan duk chuak le purin fere san hun vela chuan siang tlang chul an chuang kai ta hlola nikum lam chul mayala ni boka thlam po alo la om tha in chul ram fan ni khuwa po lo nei tu ta chuan an latlo fowani ti hriat takin thlam chu a fel fai thlap maya valu pa denga chuan ril te po tram ve ta lom mole thlama hian tuk chuan ei teng u a han ti chuan chu thlam lam chu panin thlama chuan an chuang kai zui ta thuaya thlam chunga chuan anei tu ten in lama an la hon lo bel then khat le bung ruwa emaw alo la om nial loma thlam thlang lam chuar hnuaya tui thola chuan tui lo omin tui thol chu na thial manga tha taka no ani boka wangin a tui po alo la thiang hlim viu maya chafun thetin tuk thuan chu an ei zui ta a nizan lama an fun lok diam to ani awangin chothing na chu alo rum tha the tho to khop maya bar khat a han bar rual chuan thanglora chuan e khai kan chafun chu taiwang tui ang chu soilo lungte noi siang rap alom mole a han tikher peka valu pa denga chuan zong shoka eng malun molo e mai te alo ti hluka thanglora chuan chutiang alo ni wang chuani chia hi helmi alova in lem zung thei big ni thla tulam chun tur in nei thani ange anti vele rama tuk chuan ei kham fela tuisik te an han in hnu chuan valu pa denga chuan hei khuwa chu kan hnai thokhat to ti achiang reng maya man mo vut po angai to lo hi puar zawlpui te po han tlarual phot sela kan kal le don nia ti in thlam tlai tlana chuan thu in vaibel a han lakai zuya valu pa denga thu soi chu zomin thanglora le za sel khuma po chu thlam tlai tlana chuan thut mun ron rem zui ve ngalin
thlam tlai tla na tang chuan khua an han chuan zui vanga chutia thlam tlai tla na emo soya an ti mek lai chuan an na lam panaron tong nak thom chu an hre zui ta trong thom chu lo nai zelin mei che trong nge yani ti po an ori atang chuan a riat theya thom chu lo nai zelin thlam lan theina an ron thlen chuan thom chu are zui ta daya valu pa denga chu handing chuakin khai local ro ral kan ni love khual pang zin mai kan ni min hlau su hei in thlama te kan lo chol ha da mani hi a han ti lau lava chutia trong kam dam thlap maya han biak ta ka chuan thlam chak lam kong truma chuan mei che pani hi em phur chungin an ron ding chuak zuya an mel le an chezia chuan an ngai alangam chi alo deuh ni hian alanga valu pa denga chuan min hlau su la om kan ni love remin ti ani phei chuan in rualin in khua kan lo chuang kai ve zo kang kong chin po kan riat lo hi mole a han ti dam thlap nu chuan mei che pani te chu an ngai angam ta dewaniang thlam lam chu an ron pan nai zui ta thlam an ron nai nu chuan valu pa denga chuan hei kan ron chuan kai na mun hi riang tlang chul ram aniang chu mo ti alo be zui le in mei che pakhat jok chuan oni riang tlang khua chuan kai tumin ni chuan in ron zo dik mele ti alo chang ve thua in chu nu chu a mel en po in a hnunga kal ai chuan akum lama po a upat mel deuh zo ka a hoi hera tangin leng lai nge ni poin alang valu pa denga chuan hei in thlama kan lo chol ngot mai sia apoi em long chumo hanti zom le in aron chang tu zok bok chuan poilo ve chol ro ti aron changin chul bok bon ra no le beloi chang chor ilo faran si khom tum kan nia lo mong lama khuan kan zuk liam thlange tin thlam chu kal pelin lo mong lam chu an pan zui ta nga la khual wal ne na thlam khat han lu ho ngot mai chu an chak vak lo ani nge yang valu pa denga chuan ani chuan in lo kir le hun kan lo ngak don ania kong chin la kan hre si lova in rual in riang tlang chu kan chuang kai aniang chu a han ti le chuan a chang tu ngai bok chuan nie mole min lo ngak don nia ti in lo mong lama chuan an herliam zui ta chung nula pani te an kalliam nu chuan thang lora chu a han thori hula karei mo a han ti chuak zui ngal hula zasela le valu pa denga chuan en rual thotin valu pa denga chuan lora enga tinge ni ta hul karei te han ti tak dup mai ti ina han zota thang lora chuan in lo mu ve na nge anung zo ka kal samtle siau mai kha kalung phu te hi a in thumron tlut main ka ria khatiang renga mel tha kha khuwa vela hian an piang thei donem ni a han ti chuak le lua ya zasel khu male valu pa denga chu an in ena chutianga han karei pui lua tham kho mel pu reng chulai vela chuan an lo mu ve hau lo nula hang lam deuh fu ke a po midang aya mit han titlai tu tur bik om chuang lo ni maya an lo riat kha thang lora mita chuan alo moi ri wani che kang chu valu pa denga chuan kual khonula le mel thar an ni awangin I mu moi mai ani kha alo ti luka thang lora la chuan in sha thiam lowang moi na le than na thuam la si te fa chuam ang mai lo mani ala ti tak dewa enge mo chen nula te an lo nga nu chuan an em khata bok bon le behloi chang chor ilo phur khat am chung chuan nula pahni kalliam ta te kha an ron in chom chho vele ta valu pa denga bok chuan lo be masale thu in ni chin khan thlama po in ron chol ngam chi lo ni in ka ria in ha don nen kanom ve awanga chol ha dam po nuam ti lo in ni chuan ke ni hi thlam sak thing lima khian kan thu chawanga thlama hian in chol don em niang a han ti chuan nula bok khan angai lo ve kan chol ngam rengalom ti in thlam tlei tlan chu an ron chuang kai zui ve ta nga la chun zom le tur